sang hlei tum kong bung thum na chutia ro par ho chuan ina khen vele chuan lian vunga chu tu nge ani chia khoi khuwa mi nge ani ti le engwanga rampalei lenga hliam pui tora lo tungot nge ani ti chu hreta chak ta tel maya chu wang chuan chongji ka jin pui pa lian hlira chuan engemaw tak hriat anei ringin rang takin lian hlira te in lampan chuan akalta a ro paran lian hlira te in a khen chuan lian hlira chuan leika nang alo hlai dal dala akianga chuan thu in onem le zaidam tak nelom em mai hian ro para chuan lian hlira chu a han kom kwal ma sate te a chumi nuwa rin hlel akai lawang ti oma chuan pa hlir pa chongji kanena injin ron ho khan khoya tak nge lian vunga hi in ron chhar le han ti a lian hlira chuan khimi zolpui kai chuwa kongkam maya khian ani khamole ti in achanga ro para chuan chuta chuan ni khuwa lo hreto mi lovem ni a han ti le a lian hlira chuan kan hmu tira tak phei kha chuan ruang chara riak ani kan in ngai ni ma se alung alo la phuin thok te kha alo la thaviu maya ti chuan midang kan kalpui te nen kan ron zon hota kha nia ti in achang le a ro para chuan alo ni mo enge mo khing laya te ral thuam na liam tuara atluk ngot mai ni enge a chan om hriat in em a han ti le a lian hlira chuan tun hnuwa ka hriat dan chuan thang hlira khuwa za chongan a run tuma thang hlira khuwa te sala a hruai zinga mi ron tlan chuak thata ni ome atia chu thua hriat chuan ro para chu a phule ta sota za chonga kolrama lu seila ro pui tia an lo ral hriat thin chumi laka tanga ron tlan chuaka thilova ruanga ron thleng thla ni ti an hriat angat phei chuan lian vungan a pasal thangai san em mai kompo a kom ngei ve tak a tha wanga phubalak na tur kong chu ain hong ko de uruak hian a hreta a chuta lian hlira hna chuan ani le lian vunga hian an khuwa chu pan atum hnai omem a han ti le a lian hlira chuan chu zong ka hre hau lo mai an pan ngot don sela za chonga fapa za human alu dai to sia atan chuan apel ba khuwa han ki le ngot song angam om lo top rin ka ring chuta ama hi an soiru dana tak phei chuan mol puilal thang hlira fapa mal ni in ani ka hriat ni chutiang alo ni tak tak phei chuan mol pui khuwa alu rol rolin zahuma chuan alo ti hlum du hmal nge yang atia chu thua han thria za chonga fapa zahuman mol pui khuwa a thuta ni ti an hriat le ngat phei chuan lian vunga laka phuba alak na tur kong chu a hnai le war hian a hria a chuta lian hlira hna chuan ani tak chu mole a himna hmuna hetia chamri hi atan chuan a thaber dol ani chu ti le tho a ruala anin lampanin akal zui le takngala zana lo nia anula rim ho konga chuan ro para chuan a thian pamang hle hna atuk lama molpui kholama hazin puya a han soma mang hle chuan engtite thuta chutia molpui khuate daya zin du nge ani ti chu an zot le thunga ro para chuan hei kan mi khol cham rei lian vunga hian aron lana china ming that le chungnun a khum char ringot maya kan khonula mel tha sang luri la in khodang hoisan zai re lovin lian vunga kianga ahlim e mai bok sinen hetiang reng chuan kan nei zong min la chu sakin kan chunga ro rel tu ate lai atang lawang ti a soi thei mi lo ania chu wangin adin mun hi a san chho tak ma a dan cha dan kan zona ngai ani an ti a mang hle chuan e khai chuti zong chuan mo ni e mi khol pa hian than that a chang thomol mol maya a khomi hlun zok te min rap bet lo chau to in kalo hre takasin engtine mowa da bodan le no bodan kong dap thiam sila
ka ti ru ve reng to sin a lo ti ve boka ti chuan lian vunga a erna le thik na wang chuan a ti chiat theina kong dak tura mual puya zin chu arem ti thu a hril zui ve ta hala atu khuwa lo war chuan ro para le mang hle te chu war tiana thovin tuma in an kalna lam an hriat lo turin ngoi rengin ma taka mual pui kholam panin anin zui chuak dun ta hala ni lenga an kal hnu chuan mual pui khuwa chu an luta lal in an pan ding hal nal nala lal in kot an thlen chuan ro para chuan lalpa kongwin honru khual tha kan lo thlenge a han ti lawa chu vele zahu batlang au chuan kongka aron hon zui ngal zata lalin chung an han luta thut mun an rem dun te nuwa chuan lalpa zahu ma chuan e khai tu khuwa tanga ron kal nge mo in han ni chu le ti in han pia ro para chuan sang khoma khuwa tiarep atanga ron kal kan ni ye ti in achanga lalpa chuan sang khoma khuwa tangin mo ni ya eng thule hla kinga ron kal nge in di te reng le thule hla chai tham tak ne na ron thok in di phot tura han ngai la atile a ro para chuan chu chuani kan ron kal chan ber chu ni a han ti a avai bel chu a han pak le tal ri a chuta atep chap nu chuan i thu hriat tura ta na poimo ber le i khuai chan himna tura ron thok kan ni e ti in an kal chan chu pe hel de tak hian a han soile zet phota chumi a hriat chuan lalpa zahuma chu ameng de ko ka a thu hriat chu englam nge ani hriat bel chak tak hian wai chu tiang khopa poimo chu enge ni tangai le a han ti thuaya ro para chuan he khuwa in run tuma in salman zingami he kholal ni thin thang hoira fa pa kha ipa hne na tangin aron tlan chuaka chu mi hring chu tuna hian thamuang takin aru ka in buat saina nei reng chungin nakina ta na mi hla om ber ni turin kan khuwa akosame ka aron omachina po thian tha azong thiamin chung mi te ne na i khuwa hi ron be thun tha ngak me ka ni an ti a chu thua hriat le lek phei chuan zahuma beng chu aza zwal ta sawa chu ta thang hira chuan fapa anei ti chu kalo hreru to a ma se sala hruai ani wangin kapa kuta athidai to tura ria ka sin kalo ngai ni eng tiarun tlan chuak thei nge mo ni chia le atia ro para chuan aron tlan chuadan tak chu hriata loi kan nei hang lo maya ma se riam pui tuara rampa lei lenga thlum mai tur sang luri pa te zin hoin an lon chhar ho a an en kol dam ta via mai ani abak chu a chan chin nang reng hriat kan nei tamri lo ti in a changa chuti lai chuan lal in kota chuan thom omin mi khwal o bok hi za chonga khuwa tanga local kan nia kong mi hon ro u ti in aron awla lawa chu vele lalpa chuan apa khuwa te an ni ti a hriat dualin ama nge chu kong hon turin a tho chuak thuaya kong chu awa hon soka chuta le pasal thasilai keng mi pangalai mai hi lal ina chuan anon in zui lut khupa thut mun rempa chuan zahuma chuan ral thuam nen in ron in thuam chup mai ani mo enge ni in ron nan chan ni hlom cheu a han ti thuaya an zinga pakhat chuan kan salman zinga mi mingongol ber mai atlan chuak dai maya chu chuan khuwa hi aron dengem ti hriat tumin kan ron thleng thlaro yani ti in a changa lalpa zahuma chuan ole ahun taka in ron thleng hlom ani hi hei tiarep khuwa tangin mi khwal pani an ron thleng hlim ti ve boka an ni hian in di zon chu an khuwa akosak thu an ron thlen fel chi ani a han ti dapa chumi zwa chuan tuna engchen nge ralto in mi ron zon la a hiam madam fel le man vek po ani om chu a han ti le a
Zatong pasal tra pakhat chuan ni hetia kan non lan thak har chan chu riam pui tuar ni a hliam kha late khuwa han pan pui thei zia nia kan rin lo wangin triau chaklam khuwa kan zong kwal ma sa zet phota chuta kan beidon nuwa helama kan ron ta thale ta chawani engtin nge tiarep kholam lam a thlen zo mai le ti in tiarep khuwa a thleng kha thei chu mak ati thu a soi chuak hiala lalpa zahuma chuan engtia han tlan chhuat tir thei nge moin han ni reng reng chu le a han ti le a zachonga pasal tha pakhat dang chuan a thlen chho tu ka lalmuala an pasal tha te sop hlum tura an nalin a kai chhuat tir atanga tanin a tlan chhuat dan le a tlan chhuat na konga ama tu te a tha treu thu te chu wanga andal thin rimin a ruala sala a hruai zong zong po ha aya ha tia lian vungan ami tha chung te lungdam na tura an lua tan sak vek thu te thleng chuan a soi fai ta veka lian vunga chanchin a han hriat chuan zahuma chuan a chung rila hlona a nei ro tatlat maya a chan po ami tha te zinga mi zuk thiang angat phei chu a tukaral hrat le tu laka ma la tlom ngai lo tu kota ma thi ve thei ngai lo tur khop hiala amirin pasal tha chung chuang em mai a han tu dola a that thei ti a han hriat chuan rian vunga chuan ama chau po in a khuwa chu ron run ta sela a ron hne vek thei donin a hria a laka chuan a zam ro ta em maya ma se chuwa zam na thinlung chu ti lana midang te hmuwa hlau mel putero atumbi khau lo chutiang khobaral hrat le misatlia lo ron zong turin inga tinge mi panga chau in ron thoreng reng ni ral pui in ron zong ti in thelovem ni han ti a za chonga pasal tha te zinga mi hrat chunga chuan lalpa alaka izam chede mayem ni kan lein tong ve hleinem ti in lau lo le zam lo tak hian khideu chungin lal chu a changa zahuman chu pa chu a han en chian chuan apa pasal tha te zinga tor hlelom bera an soi ve tho zuk thiang a po in alaka tongkam a che tuilo ngam ngai lo na thir deng fapa hrat chunga ni ti chu a hele thuaya chu chuan a thla ti muang deuh ani ang limhmel taka khik deuh supa hian nang chuan lian vunga a si po in isikral thenge yang heila tiarep kholama tangin lian vunga chin minron hril tu kan lam tang an ron thok lo mai bok nen khuain malmin som don ani nge yang thukhat vua ram khana tangin in ron lang rol thoi mai chu ani hi ti in a han nui deuh hua hra chunga chuan tuna tiarep khuwa mo kan son chepa chu khosak arang lama alu khai ho thuai ania kanap ni a han ti thum por deuh chara ro para chuan o ni tlai ber no khoyang main angamin angam to mai mole chu wangin alaka in ti tuma chuan lotin in hla thau lowang ti in achanga chuti lai chuan lalnu chuan tiro zanria hi han kil photlom to khai in ha zu te kha in zuk zo to chuan ti in choi alo siam ve me poka ti chuan zanria chu an kil ho taria le lama tiarep khuwa ve thung chuan lian hliran lian vunga hne na ro paran chigle khun khan zetin a chanchin a zo thu te chu lo hrilin chumi nuwa chin hriat lova a han thang bo le wang mai te chu mak ati thu a hril boka lian vunga chuan chu thu an hriat vele chuan a chunga thil thalo tak ron thleng tur a in mung mek ti chu a hrathiam hala chu wang chuan engpo lo thleng sela pa chon hmal thei turin a in pe fel diam to a ma se chuti rualero chuan ama awangin a chung ko thar chongji ka te chung kwa chuan an tuar pha hrep the ani ti chu angai tu thleng hmal zoka chu wang chuan ani chung kwa chu an him theinan arang theyang bera chhuat sana a chin po
tu ma in an hriat lo tura kalbo san wang chu aril ruk tarum ruma a chan po khoi hmuna pom sela atan chuan apel ma te an thi kimbar ma lo chuan ral muna le ha dam na tak om don lo ni ti chu angai tu a chu ama alo ma chon mai chu a hlau lo po ani lova akianga mi ten an tor tel pha don ti a hriat na chuan ama awanga poi soi lo ten an tor ve zel chu a phal thei lo ni nie lian vunga hian hetia a chan chin kip koi taka hriat du tu anom ti an hriat ma tang to rengin za chonga laga tanga a tan chiat na ami te tam tak a tha sak to a chu wang chuan za chonga apa lei do le a pel ma po ni ngai lovin an kholei lung tha le ram tha a i ta wang ringota khatiang khopa aron ti du ani chuan tuna phei chuan alaka phubalak tum rengin a man hlel dona anung dama om chung chu a chol don lo ni ti chu angai tu thiam veka chu wangin za chonga laka tang hian abiru reng seng don lo ni ti angai tu thiam vek ba ka tuna a chena khuwa mi nge in a chan chin chip chiar taka hriat adua wangin lian hlira alo komani ti le chumi tuk loka abo zui ngal mia te chuan angai ati tha thei lova tuna thil thaber chu chongji ka ina tanga chua ama te ro lai kuala ama khuwa nge alak le theina tur chu dapru reng chunga a hnayami te him na ngai tu chu thil poimo asaber ani ti a hria chongji ka hne na tanga chua khoilam nge apan ti po an hriat lo na kalbo makri chu aril ruk ta a ti chuan chongji ka te chung kwa anom lo lai chu in a hun nei masabera an hne na tanga kalbo tur chuan thu ati tu ta a zan khat chu zolbuk kai a hun fe to ti po chuan lian vunga chuan zolbuk kai reng tum lovin leng lian ar a khon thleng po chuan ina ala tom reng maya chu chuan chongji ka ngai chu ati that lo dewa wangin inga tinge zolbuk po kai lova ina atom tlat mai ti in han zota lian vunga chuan anom sam zan lo thu le mi te zinga han tal vel a zuam lo thu in changa chongji ka chuan chu o in sang luri khuma chuan amut tira sang luri ero a thianu thandangi te in lama pon pui boi puin aleng da iri bok nen nakin dewa chuan chongji ka chuan anlalin zu chima asom thule anlal zu chima sang luri nu ne na an kaldun tur thu chu hrilin hadam takalo mu turin acha an chua sana chu vele lian vunga chuan athil tumruk chu tran ve ngalin chu hun aya kalbo na hun rem chang chu aum lo ti hria in a in siam zui soka chuak mai to tura a in pe fel kal chua mai han tum lai tak chuan sang luri leng enge mongai that lo na tlat neyaron hole ri chuan aron nang man tlat maya chutia lian vunga aral thom fam kim ne na kong kabula aloding to mai an mu chuan oi uvung khuya nge kalitum aron tilu dam thiama lian vunga chuan khuya kaltum lo ve karal thuam te hi zolbuk lama ka suan phei vek ang chu ka lo ti ya ti in a changa sang luri chuan chu moi tum ma se iral thuam chau ni lo i tui thol te le thom no te inei zong nen khan zolbuka chuan i suan lut te vek don tina emni a han ti le khawa chuta zet chuan lian funga chuan a manga iruk em sang luri hena chuan engma han je pa han thup chu thil ni thein a hreta bik lova ti chuan luri tuna hian ke hi sal tan chuak za chonga mi le tam tak tha sak tu le za chonga mel malian ber amita khap fek chung zonga a vele ati hlum chak ber kani kum khwa to a chu wangin tuna ka khosak na hi andon hre thua yanga chu chuan nangma ni chung kwa chapin chiat na a thlen sak cheuin
in nun na hial po in ator pha thei dona chu tu na hian aron thleng hnai viau to ti ka hre theia keima wanga in tor hi ka phalul lawani chu wang chuan in himna le in ral muna tura kalbo mai ri hi angaya chu i hriat thiam ka duani a han ti a sang luri chuan tuna chuan kan chung ko zinga mi ini to a ilaka karil ruput mangle kanin kara thuru khi ero eng po ni sela kan chung ko zinga mi ini to wangin itorna le I chunga thleng anga piang chu kan trom pui chi a chung kwa thi a tula ni po a chung kwa thi mai po kanin huam sin ti in kalbo a phal lo thu chu a han soya lian vunga chuan I hre thiam lo ani ke hi za chunga mel malian ber ka ni a ani chuan tuna hian min zongin ka thi ma chu kalaka hian chol atum don reng lo chumi pia ro para point tunge kani a hreto a chu vele a chin hriat lovin a thangbo mek boka ro para hian zahuma khuwa ka khuwa hi apanani karinga chu alo ni ngat phei chuan zahuma te ne na tang rualin ka chunga hian engemaw tak ronti an tum ngei don ani a chan chu zahuma hi zachonga fapa ani a chu wangin zachonga chuan a pasal tha te keima min vea min that turin zahuma hne na thlengin min zong tu a thlen tir hial to mai thei chutiang chuan I wangin engtika nge min that tura ami tir te hi an ron la nang ti hi hriat ani lova zan in po hi ani thut thei keima wangin in chung kwa chau ni lo khopum po hian ator pha the sin a han ti le a sang luri chuan chutiang ngai rona kalkwal tir vak thin tu tan chuan lo om chu a hnai reng don reng ani hele chen heta I kho sato a kho chung mi te zinga mel huat tu che anom chu soilo mitin mai hian an ngai na in an ngai sang em vek che a itan chuan an nun an thar kam vekin ka ring baka ro para te po chuan nangma chung chang wanga khuai chhuat sana zin bo an ni ka ring hau lo mai ani po itana mi thatak ani thin reng sia a han ti vele zela lian vunga chuan ngai ngam na hian chiat na mai ni lo chu aya satlia lo zok thina hial po a thlen thei ve buka sin chu wangin ngai ngam taka I om khan van duina le chena chuan aron pan hnai hret reng mai thei chenia tin ro para chung changa chuan ni e katana mi thatak chu ani thin nge alom ma se than hera ka tha thu a hreda tang khan kalaka amit meng put dan hi adang lam dai ti ka hria than hera ne na an lo in thian that ru na po ka hreto boka chumi pia ka chanchin hriat atum ngai lem lo akil khor ber thlenga hriat a chak la tlat te hian kalaka engemaw tum chu anei ti ka chiang ani tuna hian zahumalal ina zahumale a upa te zachonga pasal tha te nen kemin ve dan tu relin anti ti lai reng lawang ti tuin nge soi theini atile a sang luri chuan chutiang ani le lek phei chuan nangma a itat fal a chi hau lo zok ani chu heta omla khomi zong in an khwal mel to lo che a I thawang hau tu tam tak te ne na I lo ma chon khan an laka I chung nung thei zok don a sin ala hrui fei tak po hi amal ring ta om chuan fang mir ha mai laka po a him re ngai lova ma se tam tak puana han ta che ero chuan sai hial po in a phin che zo do nem ni ti tur khopin a fei hlau thung thina sin ti in a khem le zela lian vunga chuan sang lori chu nula fing le tongka nial dan mai chi ani don lo ti a hriat chuan nial boi to lova kalsan pop mai chu ari ruk ta dewa ma se chuti te ngota han kalsan de ngok mai ero a khonga in a om lo tur angai ngam lo awanga chel tu la kanat na han thlen sak chu harsa ti ema chuti rualero chuan ama awanga an tor ve chu a phal thei thlot bok si lo chuti angri ru in swal boi renga omlai chuan chong si ka te nu pa lal ina lal zu chimakal te chu
man mo deuh hian an ron tlan ho dun hlok toka in chung an lu ta thut mun po an rem ma chuan chongji ka chuan vunga kha iwan in thomna sa trep tu ve khoilama han kal nge moi tum chu le a han ti ngal tonga lian vunga chuan sang luring ui deuh roi mel chumel zokin ale hoile rual chuan keima wanga poisoi lovin in tor hi ka phal lova chu wangin ka chunga thleng tur ang aron thlen hun ngak chuak turin ka chhuah san to mayang cheu kaloti ani e atia chongji ka chuan engpo ni sela lurin en khan ka kianga hian ron thunai te un bangpo hian beng anei ti thin ani nga ya bangin a hret phak lo tura zoya thil han soi kangai tlat mai han ti a ti chuan lian vunga le sang luri te chu chongji ka kiang se ta chuan an va thunai dun rala chuta chongji ka chuan hei vunga tunai thu soi kha poisoi lovin kan tor I hlau thu I soi kha ni a ka soi du chu tuna hian za chonga chuan ami te pathum palaya ron tirin he khuwa hian I om le om lo an ron thli thlaya I om ani a nangma halo hum tu khuwa kan ni ani chuan arang theyang pera nangma hi ani kuta hlan tur le kan khotlang wal somnga rual te ne na a hne na thlen turin kan lal sang khoma chu aron vawani chu wang chuan kan khuwa hi za chonga poisoi tu kan ni vek to a chan chu lalberin he khuwa hi om lo thu le I om na chin a hriat lo thu in a lo changa chu do ta ni ti engtika emo chuan za chonga hian a hret chuak nge don ti a hai lo chu po chni sela kandal hian angai na che in lalthi sen kai idi na le I pasal thatna hian a ring tok che in za chonga laka hian eng po huamin a lo hum che ni chu wangin nangpo in I tum kha thulla kan ma huna thil lo thleng tur I han ngak phut zok tiang o ati sar sara lian vunga chuan chutia an lal berina lo hum le ama wanga za chonga do a hre lo ti an hriat chuan mal takin a om lo ti chu a hre thiama chu khuwa chu chhuah san lova lalpa sang khumata na be chu a thlanga a inda fel le taria aral thuamte ada fel le nu chuan lian vunga chuan tuna za chonga palai te chu lal in an la omem engtika nge ho an tuang ti in an zota chongji ka chuan an ti tur ber an lal za chonga thu an ron ken an in hlan chhon nu kha chuan zahuma kholam panin azana zanin an in zui chuak le tanga lani kha ti in changa lian vunga chuan an chuana rei to em zahuma khuan thlen zongin lalpa sang khuma dot soi chu an hre chuak nga langa in dona in aron zui ngal thoi don ti na ani a han ti le a chongji ka chuan thui han kalna man chu ala om lawang chak taka han kal pe zia po an ni hlom mel to lo khamo ti in a changa chu vele lian vunga chuan ani chuan za chongan chet aron lak ma a chet khal angai don ani chu ti le aral thuam chulak arwala mei cher chilovin mual pui khuwa an kholam pan chuan atlan zui ta ngala lian vunga atan liam nu chuan chongji ka chuan luri enga ngei dan ei lo a liam pui tor po adam fel or chawni a ani ang mi pakhat lek chuan an ni mi pathum lai chu atlom zo ngut lawang a hun ma in pil rala min loisan dai mai turasin ti in mai tu deuh tak hian a fanu chu a han kam khat zawa sang luri ro chuan kapa lungai su uwunga chetla hi ka to a hliam pui tuar dam chiang lo chet khor deuh lai po in than herate thian dun ol sam takin atudol the ni a tuna phei chuan a hliam adam to a mi som rol po ni sila apma anding changhau lovang atal talin han tal te se a thin rim na le phubalak cha na hian tui hal na siama a tui halat chhona turani phot chuan aduang angin han chevel te se alo ti san sam et maya chongji ka chuan
wai I uvunga chu ring tokin alaka rin na ikat hoi ngam ngei mai ka ti in sang luri chu a thek wanga sang luri chuan khua hian a thi hi rem ala ti ka ring hau lova a theina le thiamna le lek phei chuan khoi huna po dam kho chuak turin a pui nge yang ti in arin ngam zia chu a han soile zawa chumi pi a thin lunga thu omero apa chuan a hriat pui ru ve ring thowa ma se a soi chuak du lem lo chuti lain lian vonga po in za chonga palai te chu pan mo le fim khur takin alo zui vengat ngata mei cher aken lo wang chuan adu angin akal so theilo na in mei cher keng sela chuan anni ho chuan an lo hlavin an lo ral enanga a che da fu don lo zokin a rebok sia chu wang chuan thim zinga a ngat ringot mai ani ma se a khua ni thin tuna ko hlui ni ri lampan na kong chu alo bel ve viu to wangin mei cher keng lo po in a chak thokat thei viawa nakina chuan dumder wang chen vel om a nu chuan a ma koi ni koi thum vela ngokara mei cher eng le zau thin chu a huta a chu vele a nei to in a phak trep to ani ti chu hria in a aya chak le man mo zokin a le tang ngata thui vak lo a le nu chuan a ma loka chuan thamwang le ngai tu dang nei lova mi pathum kalpa ti mol te chu an tong po a hre phak to a ti chuan thom dim takin a zela a nai hret boka thom nei lo theang bera dima zui ani wangin a thom chu hrelovin nunglam reng ngai tu lovin chumi pathum te chu an kal zela chu ta le a hnung berakal chu a silai do tin a hol phak to ang tia chuan lian vunga chuan kha khoilama nge mokal in han tum le ti in a han aw thut maya chu vele anni pathum chuan an tum lo le be sei lo lutuka midang o an hnung luka an han hre mai chu an phuna sa in mei chera in nor trek chuai chung chuan hnung lam an ron hoirual thota chuta lian vunga chuan e khai tharang muemo inin ti deuem ni tharang chukani hau lawania a han ti dam le dapa a hnung berakal chuan tu falu bok nge moi ni a heti anga miron tingam view mai chu le ti in thamlo se thian alo tong khoma lian vunga chuan min hreto na nge min hria ni la chuan I hriam kha chu in min thai tum ma saber nge yang ati khum ve sala chu pa bok chuan sang khuma khuwa tanga en thatu an ron tir in yang mo en thatu te chuan an mi en thak te chu an hu phak lo tangin sin an vil thin ni nang ve zongin imol luat I thi pui don ta ni hi ti le a chem chu phor arwala a thian pa kuta a mei cherken lai chu me bel arwal ngal boka lian vunga chuan wai ka du thu samang che in yom tat mai ke hi nang ma ni that vek tur che uaron thok kania sin ti chuan sang khu mai na in kalchan in mizon saltan chuak lian vunga kha kani boke min ron huta si lova kain mu tir ta chiwani hi ti le a chem chu phoi arwal ve hala chuta le zachonga palai chuan nang himonia kan pasal tha te doi zep taka min tha saka kan chiat bak thiam lo kha ti le a chem vilik pa ron bei phei chu arwal ta hala lian vunga po chuan chu alo rin sa ni wangin alo in ring sa ran to a chutia ama ron bo phei tu win hliam tuma aron bei phei lai chu zei tak mai hian a chem hriam zet chuan aban rek tha alo cha sak zawa chupa chuan a chem chu hum het zo lovin a tha roka aban rek chu adom zui ngal vonga chuti lai tak akun hiam deuh lai tak chu lian vunga chuan a chipa tak mai chuan a han sat nging maya alu chu ake phoka thuak bo zoi chungin kong thang lama alum thatual tuala
chutia an thian pa olsam tak maya lian vungan an sa thlum ngot mai lai an han mu chuan a thian te pani chu lian vunga hu hanga chuan an zam chheder maya an hriam po chungam lovin chakmang khengin mei cherkeng chung chuan an tlan chhedun ta chiam maya chuti lai chu lian vunga chuan a thal chuan uluk tak hian a han tin wanga a han thla chu le a hnung zawk tu khoma chuan a thal fang chu a bur vo a bok thlopa che zui tur a om le talawa chutia a thian pa tu nok ri hria ran hoilet le lai chi chu lian vunga chuan a silain a chala tak alo ver sakle sia mai boka hun re lo te chungin za chonga mi te chu a chimit le ta a ti chuan an ruang chu kongkalin an mu mai theilo ka turin ada tha a konga thi sen luang nge ngoi te po chu a tire vek boka chumi hnu chuan an ro nei ang an chim le silai te chu a khom saka in lampanin akil le tawang wanga khatia silai an puak dur mai kha zan rei alani lo wangin tiarep khwami te chuan an lo hre phak vek loma eng thil nge niang ti le an zinga ram chuak an omanga chumi saka thom chu ani yang ti in eng danga vak an ngai lova ma se chuti rualero chuan chongji ka le sang luri te pa fairo in khatia silai voi khat chau apuaka khan lian vunga chu ami te khan lo lambunin an kap lumta ani yang ti in an ngaya a chan po ama chuan kap sela alo bera mi pathum thana tur chuan voi thum tal aka puwa angai don ti an ngai tua chutiang ani laya voi khat chau apuak khan lian vunga ta na silai me puwa a thina tura me puwa ani ti an ring ru deuh thlata an lunga chia in an sun ti ngal der maya chutia riru bei dong le mangang taka anom lai chuan nakin dewa chuan leika chu aron rita trat trata kongka churon in hongjui ngalin lian vunga chu ti sen kai nuang hian aron pen lu thau maya chu alo mu vele chuan sang luri lom lu tuk chuan anu le pa te po za zo to lovin ading loka lian vunga ma tak vadin chilin apom vong maya chuta silai khawoi khat chaw puak sia kha i chan pol nung ber to tura ria ka sin kan lo ngai ni a han ti tham triaka chongji ka poin an va in i chimit lo lawa aladam te pani khan engkim anna thlen vek don sia kan ma bak chu i zui lawa adang lam pha don ta hau lo mai alo ti ve boka lian vunga chuan chutianga zahuma hne na zual kawan kal thei tur tuma anom to love tuna chuan leile lunghengin an tu dai diak vek to e ti in a that kim vek ani ti chu an soya chuta chongji ka chuan chuti ani chuan an ruangin rim a chua an rim atanga mu an ni ma lo chuan an ni hne na tangin eng thule hlama a chuak ri don lo ani chu ati sapa lian vungai ro chuan ro para le a thian pa te zin hian hotik an ron nei lo dana hian kan film khura kan in rin reng chu angai viu to ang za chonga le alam hnai ti che du hun hi zan rei mutre lai mi in ring lawa an om lai hi ani de chok thin ania chu wangin zanina po hian chu hun chu thleng thei reng ani a han ti sapa chongji ka chuan ani chuan lal ina kan han kala lalte ne na ral in rel ngal mai awan ngai mel ve ti te lal ina chuan i han chhorang te ang khai ati ta soka ti chuan lian vunga le chongji ka te chuan lal in chu an pan zui ta hala lal in an thlen chuan lal le upa te pu in an zu khon chu an lo lunglen pui viau to a an lo zai dap hloma ma se han rui chiero anom lo chutia chongji ka le afa pa nei tak lian vunga te mel a han mu chuan lalpa chuan e khai pa chonga te pa fa ni rengin
enge ni tunang zan zana te indu te tatle o ti in alo chon hal vara chungji ka chuan lalpa thudang ani love ni chin maya equal khen mol pui lampan ta te chan chin kha ani kan ron ken ni ti in changa lalpa chuan ani mo eng chan chin thar nge an nei te reng le an hriat turang ang le an chan turang chu kalo pekim thokhat viawin ka hria sin atia chongji ka chuan lalber ro para le mang hlete chin hriat lova an zin bopil mi le i hne na takngel po thu an ron thlen lo hi mak itiem antia lalpa chuan chu eng thunge soi i han tum dewa ti in alo zot le thuaya chongji ka chuan anni pahni zin khan zahuma khuwa mong an ngat ni in kan hria a han tit chawa lalpa chuan eng tin a anni chuan ka khuwa hek zong in khosak an reality na emni ti in alo zot le thuaya chongji ka chuan chu tiang zong chia chuan ni lo mai theya alo ni reng thei boka ro para khan an zin bo ma khan vunga chan chin hi akipa koi hriat tumin lian hlira alo bek bor viu mai ani oma ti chuan lian hlira ka tanga a hriat ang chu a zin pui ta ni in kan hria ni a han tile tap tapa lalpa chuan eng tin zel alo tile a chongji ka chuan zahuma khuwa an mong an ngat ani chia zongin wonga hi he khuwa hian ani ti chu zahuman a hrenghal dona chu wangin helam hi aron ngeru reng to inarin oma chutiang chu thilni theile rin helom tak chu ania chu wangin zanina khan zachonga palai ron tirte hne na ikhuwa wunga a omlo thu isoya ma se anni khan zahuma khuwa an panle chatsia zahuma khuwa an thlen rualin wunga chu ikhuwa ani ti an hrazui ngalanga zachonga hne na tia replalin min bumin kan laka hel angam ti in an zual ko ngal nge yang a han ti dap dapa lal chuan chutiang chu thilom dan alo ni mo ro para le mang hlaya ko sajia chu lo hrema sa ni la chuan an ruang po in he khuwa hi a chua san top lo turania le ti in zachonga palai te alo chua chu poi ti takin a chek tak taka chongji ka chuan lalpa chu ka hriat wangin karun tlan ho ngal khani a ti chuan wunga hian engkim alo don thiam veka wangin anni pathum chu tong chuak tur anom to lova annia han enghel le hel kam nei tur aom to love a han tile a lalpa chuan chu engi soina nge atile he hoa chongji ka chuan thuyan kalman ma in wunga hian zahuma khuwa an thlen lo na turin a handa thata diak hlomani kha ti chuan anni ruang toirimin nar a ur ma jong chuan anni pathuma tang chuan eng thule hlama a chuak to ri lawang ma se chuti rualin ro para le mang hlia zin hian zahuma an han ton lung oi viau theya zahuma hi aron thok ngamangem tia chawani kanin nga to ni a han tile a lalpa chuan zahuma chuan ron tho angam mai lawang ma se heta an mi zon bera om ti an hriata thang hlira fapa ani ti an hriat hlau chuan zachonga bok hi aron thok le tur chuani alo ti a chuti lai chuan lian vunga chu lo in rol ve thuain zahuma hi adu chuan aron thok ngam ngein arin oma a chan chu anni hi chuan mudre hun hi mi run nan an mang thina chu an tum berani ang alo ti ve a lalpa chuan ani chuan zanin atangin ralveng kanin da ngai don ani chu tia ti chuan zolbuka tlangwal ho hne na ralveng in siama an kholu na khan remlai zong zonga ralveng in da ngal turin thu apeta a